Ole ini hian big case hi big a hi kan soi fi lenga ati dan hi chuan tin a chhungah hian hei window ang type deuh ni mahse a game ho hi a ulsam ang ranga tunah hianin cheng sawm pakhat ka nei ta big case hemi hemi tunah hemi hei te hi hemi a pawisa hemi pawisa hi a awm lo pawn hemi hmang hianin ala khelh zel thei a chuan tunah hian withdraw dawn hianin hei tunah pawh hian sawmhnih ka et chuan cashback ah chiang sawm ania sawmnga ah sawmhnih panga cashback a awm a chuan hei paytm leh UPI hi a et luh nan bik a hman thei a chuan paytm hi kan draw na tur ni hi kan link anga tah hian kan proceed anga chuan a game hi pakhat hi et luh lo pawh hian amah leh amah in tum tur ang pawh hian a tih thei ta tin na tunah hian basketball ah hian tiang hi a pawisa pangai chin a kan sawi tawng khanin hei tunah hei hemi coin te hi kan hmu a hemi coin te hi hei helai mi hin dan cheng khat hianin pawisa pangai hlawh theihna kha tah hianin a awm ve lai ta a tah hianin cheng sarih hi kan hmu lova panga na nge paruk na thleng khanin cheng khat te tel hawah pakhat na khan cheng hnih nge mawnin ta a hei chuan chuan hei practice mut awm ta target tur hu hemi target tura hi hei tunah hian ka target tur chu zaruk leh sawmthum hi ni ta tah hianin spin a awm ta an khel chin ang hemi practice na atang hianin tiang khel anga chuan tah hian edge hi a awm ve leh a edge hi en ve ngai ve a chuan thil pakhat leh chu hei he game hi a ulsam a window ai khanin a ulsam a mahni pawisa nei lo pawn chin a kan sawi tawng khanin amah leh amah pawh hi a in tum thei a chuan referral earn kha a awm ve bawk a chuan an khel thin ang tuna kan target tur hi heta kan sawi tawng khanin hei hi kan target tur chu in ta ani hei hi kan target khanin free entry in lucky spin a ta tah khian khu spin tur a awm ta hi helai hi tah huan chenga thleng a man thei ta hei hian ten start thin ang a game hi easy ang a rang khawp mai a voice awm ruksawt a awm a easy em em a tiang
fein hemi feina hemi alai hemi lai taka hi a ko hianin hi shotila sul lo khop me ti om hi chuan target him phang emaw khan ka spin thei lo ta a chuan khan an ta chuan lo tu te free shop tih te big to do te impulse courage tih te knife hit tih te awm ta knife hit hi pahnih in a khelh chi te nia entry ah hian chingriat tikhan poker te card trick mi ta bun cricket te pawh khalh vek thei a chuan chuan like te subscribe kha lo lo da hei referral an te awm ta an soi thui lo mek khati zawng kha hi ri mai te se